thiang hlimna Krista ziak tu sangte Ronald Johanna bung som panga chang khata tanga chang thum ke hi grep tak chukani a kapa a huan enkol tu ani ka zom pui peng ra lo apiang apai thina ara apiang athian fai thin ara tamle zual nan in hne na ka thu soi zong zong awang chuan in thiang hlim to pang ani mi hring te hi suala tluvek to pathian ma a fel na reng nei lo le thiam lo chang to kha kan ni a ma se kan boral phal lovin pathian chuan thiang hlima a hne na kan om theina turin afa pamal nei chhun chu mi zong zong tan aron hlan ani kha anna tho kan lo rin na chu kan thiang hlimna alo ni mai to ani kan ai o a anun hial ron hlana thina ni a thole nun chu kan nuna min ruat sak to ani hetianga kan ni na Krista a thlak dang lam thok alo ni to na chanchin tha lom em hi azir tir te hena chuan khovel zong zonga kalin thil siam zong zong hena ril na chu thok turin ati ani kha aringa baptisma chang chuan thiam an chan tur thu le aring lo chu thiam lo an chan tur thu a soibok ani kha chu puan darin ala om zela pathian thuin min ril angin thu tak chuan sual boya ta min chhuwa zalen ta zel ani keima ni to lovin kan rin Krista keima nia nung to zok chu pathian min enna alo ni to a Krista rin a ama a om te chu thiang hlima ruat kan lo ni mai to kan rin Krista thiang hlim na trom pui tu kan ni to tlat awangin hei tak mai hi ma ni lam kanin en zok thin awang hian thiang hlim theya kanin ngai tlat lo thin pathian thuin Krista a om te chu in thiang hlim to ati chuan rin mai turani Krista kan thiang hlim na a kan ring lo ani chuan thiang hlim na dang a om lo pathian fa palo kal chan ber diabola na tho te tiboral tur chuan a tho tur chu aron thok zo vek to a chu aringa piang kan boral lova chatuan nun na kan nei zok na aloni chatuan nun na nei tur chuan bol hlo na neya om a theilo ma se pathian chuan chumia wang tak chuan mi hring ti rual lo chu Krista a aron thok zo ta zok ani ring tu te hi Krista peng te kan lo ni to a ra po kan lo chhuwa to thin ma se mi zong zong thi aya thi po ni ma sela ring lo le Krista a om lo te chuan thiang hlimna an nei lo lal isu Krista chau hi kan thiang hlimna le thiam channa om chhun chu ani tlat sia ama a ka om ti sia ra chhuwa lo ero pai a hal mai tur an ni tur min ril bok ani hi chu wang chuan ngai dan dang lo rol lovin a thu in min ril to hi inun pui to zokang u leilama thil oma teril ru ngat to lovin kan thiang hlimna chunglama thil omte en zok tur kan ni to e pathian lung oina afapa a hian lo lung oi ve mai ila thil danga lung oina zon hian omzia anei thui lo em hi chatuana omreng tur abul le atop kan lalpa Isu Krista chau hi in nga na tlakani engtik huna po thi in ama ngei po local thut ma se ama a kan om chuan thiam lo kan changdon lo kan fel na thiang hlim na le thiam chan na ni tura pa pathianin min ron pe ka om ring tu hi thiam lo min chan tir thei hi an om mia lo ama chu rorel tu tur ani tlat awangin
tuna khovela lom te hi rinna a chuan kan thiang hlim to tlat awangin alo kal huna po Krista a thi to te rualin vana lak chovin kan mai don ani si a lalpa hi athani ama a chuan sual nei lova ruat le pathian fa ni na kan lo nei to mai si a kan ti le tho mia lova chatuan nun na kan chang thei hi a hluani Thessalonica thon khat bungli chang som paru ka tanga som pariat lalpa ngei chu thupe aw o nen van tir ko ro pui ber o nen pathian to toro dri nen van atangin alo chuk anga Krista a thi to te chu an tho ma sa ang chumi nuwa chuan keini nungdama la omreng te hi boruaka lalpa muak turin an ma ni rualin chhumji nga takhian lak chovin kan omanga lalpa hnena kan kum khuwa to ang ti chuan heng thu te hian lowin thlamuan ton thin ro u lalpan malsom cheu ro se